Tun tum chu hriat zauna ni pah fawmin khawvela hmun mak leh tihbai awm pui pui chanchin thenkhat ka rawn thehkhawm ve leh thung dawn a ni. The Giant Causeway He hmun hi sci-fi movie ah te pawh kan hmu fo mai. Star Trek movie ah te pawh lo hmang ta se thil mak a ni miah lo ang le. He hmun khawkrawk si nalh bawk si hi Northern Ireland ah awm a, Antrim Plateau hmawrah awmin Causeway Head leh Benbane Head ten an kar cheh. Hetiang lungpui ban hi helai hmunah hian singli lai mai an ding thup mai a, tuifinriat luhna rahbi te pawh an ang hial awm e. He hmun mak tak mai hi kum mak ta duaih 56 ral ta Paleogene period ah khan an lo insiam tan daih tawh a ni. He lungpui ban lo awm theih chhan ber chu tlangkang atanga lei sa, tuisa rawn tawlh chhuak chu tuipui panin an tawlh luang hlawm a. Amaherawh chu tuifinriat nena an han intawh chiah khan lo daiin an lo khang a, tuna kan hmuh ang hian an lo awm ta hlawm a ni. Beisal inthuah tam tak te chuan ban ding hi an lo siam a, heng ban inkara nekna nasa tak chuan tuna an pian hmang ang hi an lo neih tir ta a ni. Ban pakhat hi inchi 25 20 vela lian te an ni hlawm a, an san zawng hi feet 82 te an ni hlawm. A sang deuh te phei chu feet 330 lai te an ni thei a ni. Kum 1693 atang khan he hmun hi zirchian a ni tan a, Helai hmun hi humhalh tlat a ni bawk. An humhalh chhan hi a hmun mawi vang a nih mai bakah helai hmunah hian sava chi hrang hrang 50 leh hlobet thil tho chi 200 chuang an awm vang a ni bawk. Kum zabi sawmpakuana kha chuan helai hmun chheh velah hian mihring te an cheng thin a, tunah erawh tumah an cheng ta lo a ni. He hmun hi kum tin tourist nuaih thum chuang zetin an tlawh ziah thin a ni. He hmun hian thawnthu ngaihnawm tak a nei a, Irish milian Fionn McCamhell chu Scottish milian Benandonner chuan a cho tlat mai a. He chona hi Fionn chuan lo pawmin an pahnih hian an intawh theihna turin heng lungdawh sangte hi lei anga siamin Ireland leh Scotland a dawhzawm ni awm tak a ni. Thawnthu-ah pawh hian sawi dan chi hnih a awm leh a, pakhat zawkah chuan Fionn hian Benandonner hi beiin a hneh a, pakhat zawkah chuan a aia palian zawk a nei tih a hriat hnuah chuan Fionn hi Benandonner hlauhin a ber thung. Fionn nupui Seth hian a pasal hi naute angin cheiin naute khumah a thuk ru ta a ni. Benandonner-a'n naute lian tak mai a han hmuh chuan a pa Fionn chu milian zingah pawh lian leh zual a nih a ring ta a. Hlau tak chungin Scotland-ah a kir a, Fionn-a'n a um zui lohna turin heng lungdawh sang hi a ti chhe zui ta bawk a ni. Bolton Street, He lui hi pawn lam atanga han en mai chuan a nel awm viau a, a dam duk ni te pawhin a lang ve tlat. Yorkshire khawthlang leh hmar lam ramri dai dangtu niin Mizoten khuavang rikham kan tih ang deuh kha a ni awm e. Helai hmunah hian rul te pawh hmuh tur tam tak an awm. He lui hi Wharf lui peng pakhat a ni a, a awmna hmun tak hi Bolton Abbey, Yorkshire-ah a ni. A lui luang hi a zau lem lo va, mihring tan pawh a ko tlang lehlamah hian a zuan kai mai theih. Pawnlang viau anga a lan avangin helai lui tlawhtute tan pawh hian inchiah dai tura tui a luh mai a chakawm thin reng a ni. Amaherawh chu he tui dam diai anga lang chhungah hian thihna chuan a lo chang reng emaw tih mai tur a ni a, mi tam tak nunna a la tawh a, a dam khawchhuakte tan pawh tawnhriat rapthlak tak a ni bawk. Bolton Street lui hi a zim viau mai a, a luan dan pawh a dangdai viau ni tur a ni. Lui tam tak ang lo takin a phei zawng ni lovin a ding ngilin a luang a, chuvangin a lan dan aiin a thuk daih zawk bakah tui pawhna leh hipna a chak em em bawk. Chuvangin mi tam tak a lo bum tawh a, zuam takin he luiah hian an cheng a, mahse a lo dawlh hmiah ta zel a ni awm e. Puk thuk tak tak leh thil kua a awm tam hle a, helai hmunah hian mihring leh bawlhhlawh tam tak an tang thin bawk. He lui hian nunna tam tak la tawh mah se tlawh a hlawh viau tho va, ram va chal deuh leh pawn lam nuam ti mite chuan an la luhchilh reng tho. Kum 1998 ah khan thil duhawm lo tak a thleng a, He lui ko tlang velah hian nupa pakhat an kal dun mai mai a, thawk leh khatah lui hi a lo lian thut a, minute rei lo te chhung lekah feet nga velin a lo sang thut. Lui hian lain an thih phah ta a ni. Kum 2010 ah khan mipa naupang pakhat chu he luiah hian a lo tla hlum tawh bawk. A luan dan hmang hi a inthlak thut thut reng a, zuam sual awl tak a ni awm e. A chang leh liver te a awm thul a. A chang chuan chak tak tak hawi lam hrang hrang neiin a luang fua fua a, tui lian te a awm thut zel bawk. A luan dan a mak em avang hian he luia lung awm te pawh tui hian a ei ral chak hle bawk. Chuvangin he lui thuk zawng hi hriat mai a har tak zet niin an sawi a ni. A ko tlang inkar hi a zau vak lo avangin zuan kan mai an ching thin a, mahse a hlauhawm hle a ni. A ko tlang hi hnim huhin a bawh avangin a nal hle a, tui a tlak palh chuan inhai chhuah leh a har hle. An tlak tawh chuan luiin a duh hun hunah a rawn vawrh lang mai thin a, Lua tlahlum zingah hian an taksa hmuh chhuah miah loh pawh an awm nual niin an sawi. He lui mawnga pukah hian an ruang a tang emaw, an ruang chu tui nekna chak tak chuan lui mawngah a nem bet tlat te pawh a ni thei e. Tunah phei chuan he lui chhunga luh hi khap tlat a ni tawh nghe nghe. Thi hmasa bera lang chu kum 1974 ah khan mi hausa fapa pakhat chu a ko tlang lehlamah hian zuan phei a tum a, mahse luiah hian a tla ta a. Lui chuan a dawlh a, a ruang hi hmuh a ni leh ngai tawh lo a ni. Thenkhat chuan he lui hi a hrang niin an ngai thung. Lake Natron, He dil hi khawvel dil zingah chuan a nel awm loh ber pawl a ni mai ang em le? He dil hming thang tak si, tihbaiawm tak ni bawk si hi Tanzania rama Ngorongoro District chhunga awm a ni a. Dil al em em mai leh alkaline tamna hmun a ni a, a hmingah hian Lake Natron Basin an ti. He dil chawmtu ber chu Wasogero lui niin a thuk lem lo a, feet kua leh inchi riat chauh a thuk a ni. A zau zawng pawh hi tui a khuah tam leh tam lovah a innghat. He dil hi kilometre 57 a thui niin kilometre 14 zau a ni thung. Ruah tui a hmuh dan hi a mumal bik lo va, he dila khawvawh leh lum dan hi Celsius degree 40 chung lam te a ni thin. He dil chheh velah hian thlai leh hnim hring vel a tam vak lo a, mahse tlem a zawng erawh an awm ve. He dil tlawhtu hi an tam viau tho mai a, he dila thi ta nungcha te hi milimah an chang deuh zel mai a. Calcification an tih hmangin thil khawnah an ruang te chu an chang ta thin a ni. He deal-ah hian sodium bicarbonate a tam em avangin ruang te hi mummy-ah an chang zo ta thin a. He deal hi a sen rumna chhan ber chu he deal hian alkaline a pai hnem vang a ni. Nipuiah phei chuan thisen ang maina sen dan hi a chiang bawk si a, mi an thah te an paihna deal emaw tih mai tur a ni. Mihring tan chuan he deal-ah hian phur vanga chen ve ngawt chi a ni lo va, kanghlai erawh an tamin inthlahpunna hmun atan he deal hi an hmang tangkai tak zet thung si a ni. He deal-a tui luang lut te hian luan chhuahna an nei leh tawh lo va, tui hua an chan chiahin he deal hi an chhuahsan thei tihna a ni. He deal-ah hian chemical chi khat, natron, sodium carbonate leh baking soda inpawlh a tam viau mai a. He dil nel awm loh takah hian nungcha cheng pawh an vang pharh mai. Sangha chi khat, Alcolapia latilabris, algae leh heng algae te chaw a ring kang hlai chauh an awm. He dil danglam tak maiah hian sava pem thin te pawh an tla fo mai a. He dil lan dan dang tak hian bumin engmah a awm lo emaw tiin an thlawk tawp zel niin a lang. He deal-ah hian thlawh theihna pakhat pawh a lo che sual tawh a, he thlawhna pawh rei lo teah deal tui hian a ei chhe nghal vek. Khua a ro a, tui a lo kam deuh chang hian he deal-in a tihkhawng nungcha te chu vau kamah a len chhuak ta thin a ni. Tum khat phei chu sava za chuang vau kamah a len chhuak hial a ni. He deal-ah hian a bikin thlawk chi nungcha te an tla hnem viau ni tur a ni. He deal a tla apiang tan chuan dam khawchhuah ngaihna a awm miah lo niin a lang. He dil hi a danglam avangin a kianga hmun te chu a reflect nasa em em a, nungcha te tan pawh dil ni lovin khawmual emaw tiin an pen lut tawp fo niin a lang a, he dil hian sava bakah ramsa dangte nunna pawh a lo la tawh thin a ni. The Dead Road, He kawng hi North Yungas Road an ti tho a, Bolivia ramah a awm. He kawng hi La Paz leh Coroico zawmtu a ni a, Kan hmuh ang hian lirthei tlan tan pawh insul pelna tur kawng zau lai a tam lo hle awm e. Mizoram pawh tlang ram a nih avangin hetiang kawng hi kan nei nual niin a lang a ni. Chet sual a tlan liam vaih chuan a thlang fit 2000 vel tlak thlak vang vang a ni mai. He kawng hi single lane a nih avangin lirthei khalh thiam tak tan lo chuan tawngpawng zuam ve ngawt chi a ni lo ang. Lirthei tawh tur awm lo pawh ni se a zim thawkhat a, a kawng hi a mam lem lo bawk. Lirthei insul pel a ngaih bawk thin avangin ruah leh tiau chhum zing an hrang bawk si a. Hmanhmawh taka tlan chi pawh a ni kher lo ang. He kawng hi khawvela kawngah chuan hlauhawm ber te zinga sawi a ni nghe nghe. Mel 50 thui, he kawng hi a hming lemah pawh The Dead Road an lo ti hial mai a, a hlauhawm zia leh nelawm loh zia en phei chuan a inhmeh hle awm e. Zan lamah phei chuan tlan ngamna chi a ni lo mai thei a ni. He thihna kawngah hian nunna chan pawh an tam na ngiang mai, kum tin thihna 200 atanga 300 chu a thleng ziah niin an sawi. Tunah hi chuan tlema huaisen leh vah vel nuam ti adventure seeker ho ten bike leh bicycle hmangin he kawng hi an zawh cham chi thin a. Hman deuh ai chuan tunah hi chuan a kawng hi a him deuh hlek tawh zawk niin an sawi bawk. Ruah, nal leh tiau chhum zing mai bakah lei min awm thei reng a ni bawk a. A kawng zau zawng hi fit 10 aia zau an awm lo tlangpui bawk. A ngil vek lo leh nghal a. Kan ram ang bawkin kawng kawi a tam hle. Kum 1994 hma lamah phei kha chuan driver 300 chuang hi kum tin an thih phah thin a ni. He kawng hi Paraguay mite sial a ni awm e. Kum 1930 bawr velah khan Chaco War an tia Brazil nen an indo laiin Paraguay mi tangte chuan he kawng hi hmanhmawh takin an sial a. Bolivia capital La Paz a pawh avangin sumdawng mite chuan an truck te nen inhralh tumin he kawng hi an zawh fo a, an che sual fo bawk. Kum 2006 hma lamah phei kha chuan Coroico atanga La Paz panna kawng awm chhun a nih miau si avangin zawh ngei ngei a ngai a ni. Kum 2009 atang khan sorkar chuan kawng thar a lai a, lirthei pahnih leng Tu len a ni nghe nghe. He kawng hlauhawm tak hi tun hma ai chuan a zau ve deuh tawh nia sawi a ni a, amah erawh chu thihna a la thleng leh zauh zauh thin tho a ni awm e. Mihring nuna tam tak suattu he thihna kawng hi Mizote chuan kan hlau em em kher lo mai thei a ni. The Door to Hell, He khuarkhurum alh vut vut reng mai hi hremhmun kawngka tiin a hming an phuah hial mai a. Dirish, Turkmenistan-ah a awm. A khuar hi a zau hle mai a, meiling chhek khawm ang maiin a vam ham reng mai. He hmun nel awm loh zet mawi tho bawk si hi Karakum thlaler lai taka awmin a zau zawng hi feet 230 a ni bawk. A alh hi a tawp hlei thei tlat lo mai a, chhun zan zawmin a alh reng mai a ni. Heti a awm chhan hi khuanu rel a ni lo va, mihring sul hnu vanga awm a ni thung. Kum 1971 ah khan Soviet scientist-te chuan he thlalerah hian thil hlu leh man to tak oil an dap a, an tum loh leh rin loh takin he hmuna methane awm teuh mai chu an dap pawp ta thut mai a. Lei an verhna dawhsan chu a chim a, tichuan he khuar lian tak mai hi a lo awm phah ta. Chu bakah he methane gas hi boruakah a rawn chhuak ta a ni. He gas hi a hlauhawm theih ve tho avangin scientist te chuan he gas awmna khur hi an ti alh ta a. An tih alh hian methane gas hi a kang ral theiin an ring. Kang ral tawk chu awm tho mah se a lo tam ngang mai a, kum 40 leh tih a lian hnuah pawh he khur hi a la alh ta reng a ni. He khur hi meter 30 a thuk a ni a, tlangkang ang mai tiin mei alh lah a alh ri hlup hlup mai lehnghal. Han din hnaih phei chuan a sa em em mai niin an sawi. Khur sirah chuan mei alh te zawk an awm thlih thliah mai a, a lai takah chuan mei alh lian bik pahnih an awm bawk a, hei hi scientist ten tum loh taka an tih kuak palhna lai tak chu a ni awm e. Helai hmun hi a eng pup mai a, mithiam thenkhat chuan he khuarkhuruma lei hi zirchian atan an la bawk a, lei la turin invenna thuam tha famkim nena han luh pawh a awl ai lo hle awm e. Tun tumah chuan khawvel hmun hrang hranga inhrang leh hmun hrang lar tak tak pathum chanchin ka rawn vawm lut leh thawr mai dawn a ni. Australia's Most Haunted House, Monte Cristo, 1884 by John Hnamte. Monte Cristo in hi William Crawley te chhungkua in 1984 kuma an sak a ni a. In hmun hi 1976 kuma Robertson Act 1861 hnuaia a lei a ni a. Helai hmunah hian in pahnih awmin a lo awm hmasa zawk chu thiat chuang lem lovin awmpuite chenna atana cheibawl chhunzawm a ni bawk. Tunah chuan he in hi Darian's property a ni tawh a, anni hian 1963 kum khan pound 10,000 in an lei leh ta a ni. Chanchin mak tak tak mai nei leh in hming thang tak a nih avangin tuna a neitute pawh hian in awmsa chu ti chhe lovin an la enkawl chhunzawm zel a ni. Thil thlen tanna hmasa ber chu. Crawley te chhungkaw luah tawh loh hnuin a ni a. Tum khat chu inchhung bungrua leh a chhehvel te tifai tura an rawih Jack Simpson-a chuan a hna te a tih zawh hnu chuan in atang a chhuak chiah tihah chuan tlangval pakhat hian a lo kap thlu tawp mai a. Thuneitute chuan chu pa chu an man ta a. Ani chuan Psycho movie a en atanga tualthah chakna a neih thu leh chhan pawh awm lem lova that ta mai a nih thu a sawi piap mai. Paranormal event thlenna hmasa ber chu June ni thum sangkhat zakua 63 kha a ni a. Rianan he in a lei hnu lawk leh an luah hnu hun rei lo teah a ni a. A hnathawhna lamah a tlai deuh avangin chumi ni chuan thim hnuin in chu a thleng a. In kawtkai a han thleng chu an in chu a lo eng pup mai a. Hetih lai hian an inah chuan electric connection pawh la tihfel a la ni lo va. A inchhung room tin mai eng ta pup mai chu mak ti em em mai chuan a thlir reng ringawt mai a ni. A vawi hnihna chu sangkhat zakua sawmkaw kum kha a ni a, hemi tum hi chuan an chhungin an luah lut tawh a. Mahse hemi zan hian a chhungte chu mall ah an kal vek a, inah chuan tumah an awm loh lai a ni a. A hma ang bawk khan inchhung chu a lo eng leh pup mai a ni. He inah hian mak tak maiin ran an awm duh reng reng lo va. In an luahna hmasa a an ran vulh lai an ui leh zawh te te pawh he in an lut chiah tih chuan bak lengin pawn lamah an tlan chhuak ta daih a, an tlan bo daih nghe nghe. Ran pawh vulh lo chuan kum thum chhung an khawsa a, a hnuah chuan zawh te an la thar leh a. He an zawhte lak thar pawh hi inchhungah a lut duh reng reng lo va, pawnah a riak a, pawnah hlir ei tur pawh pek a ngai a ni. An ar vulh laite chu a chang chuan an lu a lo inthuai bung rem rum thin a, an luah tirh hian an vaki khawi pawh hriat loh karin a lo thi reng mai bawk a. An ran vulh thenkhat te pawh mak tak taka awmze hriat lova thi an ni fur bawk. Riana fate chuan an mutna room chung ber tukverh a pa pakhat lukhum khum kawr fual hain zan laia a rawn bih thin thu an sawi fo a. Tukverh pawnah lah hian han din theihna turin varanda lah a awm hauh si lo. An thenrual rawn tlawhtute thenkhat chuan kawngka an han luh chiah chuan hmuh theih si loh hian a lo nawm let tlat thin thu an sawi a. Chu mai ni lovin haw tura kawngka an han chhuak tur chu nat taka namtu awmin an pai chhuak chawn chawn fo bawk. Thenkhatte chuan inchhung room thenkhatah chuan mi pakhat upa lam hian a zui thinin an sawi a. Rin dan chuan hei hi a inneitu hmasa Thomas Crawley-a ni ngeiin an ngai a ni. Zawlnei thlarau be thei pakhat chuan he in hi a tlawh a. A sawi dan chuan in chung chhohna kailawnah chuan hmanlaiin nausen a thih tawh thu leh chu nausen chu an awmpui pakhatin a ken laia hmuh theih loh thahrui chak tak maiin a rawn pawhthlak sak avanga lum hlum a nih thu a sawi bawk. He in chanchin chhuitute chuan a hmain helai hmun enkawltuin a fapa chimawm zet mai chu hrem nan he in hi hmangin a fapa chu room pakhatah a kalh hnan a. Chutah chuan ngaihsak tawk lo avangin rilṭamin a thih tak thu leh chu naupang thlarau chu ran vulh te chungah a ṭuan ṭhin thu an sawi ve bawk. Inchhungah chuan piano ri te pawh an hre thin a, mahse piano erawh a awm hauh si lo. Sawi danah chuan Crawley-a chuan a dam lai khan inchung room pakhat chu chapel anga a hman turin a chei a. Chutah chuan an chhungkua chuan inkhawmna an nei mai thin a. Chu an chhungkaw inkhawm chu chuan kar khatah vawi hnih a rawn telpui thin a. He chapel hi a siamna chhan chu a nupui pawn chhuah loh nan a ti niin amah Crawley hi pasuak sual tak leh inchhunga kut tum hmang rorel mi niin an sawi bawk a. Helai in an luah chhung kum 23 chhung zet khan Crawley nupui chuan an in hi vawi hnih chiah a chhuahsan niin an sawi a ni. Chu nu thla chu piano rik thinna room ah chuan hmuh thin a ni bawk. Mipa naupang thla hmuh a ni thin bawk a, he naupang thla hi chu ran enkawlna lamah hmuh thin a ni a, a khuma kang mai a tih chhuah vanga hrem nana hal hlum niin an sawi bawk. Chhuitute chuan heng thawmte leh thla an hmuh thin te hi a inneitu hmasa Crawley te chhungkua ni ngeiin an hria a. Chu mai bakah tuna luahtute nen hian engtin emaw tak inzawmna an nei te pawh niin an ngai bawk. Mahse, a luah mektu Reginald leh Rian te thung chuan thlarau lam chi an hmuh ve ngai loh thu leh Eng emaw chu an chhungrilah an hriat thin thu chu an sawi ve tho bawk a ni. Sloss Furnace, A Haunted History by John Hnamte. 1982 atanga 1971 inkara America rama steel tam ber ta kha Sloss Furnace te siam chhuah hi a ni a. Sloss Furnace hi Birmingham, Alabama hmuna awm a ni. Industrial Revolution kha an thatpuiin Sloss Furnace vang hian America map ah pawh Birmingham hi lang ve chauh an ni tih la kan sawi sual tam lo vang. Tun kum zabi tir lam kha chuan he hmun hi America ram hmun hrang ber Most Haunted Place in America ah thlan a nih pawh hi a larna pakhat a ni leh bawk. James Luck Wormwood chu Sloss Furnace-ah chuan foreman a ni a, hnathawk mi 150 lai a hnuaiah an awm a, a hnuaia thawkte a chhawr dan hi rapthlak tak a ni. An hnathawhna chhung hi a lum em em mai a, degree za hi chu a ni reng mai. Boruak a khuin a chhung chu lungalh thei khu vang hian hnathawkte pawh chu an inhmu tha hlei thei lo a ni a. An mitmute chu an hnathawhna chhung boruak chuan a ti sen rum mai a. Hnathawktute hian dikna chanvo an nei lo va, danin a siamsak hek lo. A hnathawkte hi pem khawm an ni a, beiseina sang tak neia ram dang atanga dan lova lo lut an nih avang hian an tan tih thei a tlem em em a, duhthlan tur dang an nei lo. Nupui fanaute damkhaw chhuah nan nitin ei tur a ngai bawk si. Ti tauin han nuar se, sorkar kut a hlana an tlanchhiat san an ramah bawk thawn let an nih loh vek pawhin tang tur an ni mai si a. Nitin mai chuan chu hmunah chuan an thawh a ngai tlat si a ni. Labours law a awm lo va, Slack-a thuhnuaiah chuan hrehawm tinreng chu an tuar nitin ta thin a ni. Slack-a chuan a hnuai thawk mir thei tak tak te chu hna hlauhawm leh harsa ber ber a thawh tir thin a. Hei hi a chhan ber chu ama thawhpui foreman ve tho te aia hming that a duh vang a ni. A hnuaia thawk te chu midangte aiin an rim bawk a, Thawh pawh an thawk chak na ngiang mai. Mahse hnuaia hnathawk mi 47 zet mai chu James Lakuamuta hmuh lai ngeiin an hnathawhnaah chuan an boral hial nghe nghe a. Mahse a thawh rim tir dan chu a danglam chuang eih lo. An hnathawh hun chhung shift pawh hi industrial worker dangte aiin a let sawm laiin a tam a nih chu. An hna vanga damlo leh inhliam te phei chu sawisen an ni lo. Hnathawk te chu chawlh hun a siam sak miah lo avangin an ril a ṭamin an chau em em reng mai a ni. Chulai hmun hrehawm hremhmun dik tak maia Slack-a hnuaia thawk te tan chuan kawl a eng lo hle a. Mahse ṭum khat chu Slack-a chu ni danga a chin ngai loh ang takin an hnathawhna insangah chuan a kal a. A vanduai nge vannei a siamin a tla ta a. A hnuaia thir chhuan chhoah chuan a tla lut a, a taksa pawh kang che vek niin an sawi. A thih chhan hi chi hnihin sawi a ni a, kan sawi tak hi pakhat chu a ni a, a tlak chhan mithiamte sawi dan chuan Sloss Furnace hian methane tam tak a siam chhuak reng a, chu methane khu chuan Slack-a chu ti ruiin a ke pen te chu a zang vek mai a, chu chu a tlak chhan niin an ngai. A thih dan an sawi pakhat leh chu a letling thawk thung. An sawi dan dangah chuan a hnena hnathawk te khan Slack-a enkawlna hnuaia an thawh danah chuan an lungawi lohna a zual ta telh telh a. Hemi tum hian Slack-a chu inchungah hruai chhovin thir tuiah chuan an nam thla ta niin sawi a ni a. Mak deuh mai chu Slack-a khan khami ni a thih dawn ni chiah kha Sloss Furnace a thawh chhunga in chung chhawng sanga a kal awm chhun a ni tlat mai a, hei hian a hnuaia thawkte a rinhlelh awm tir viau reng a ni. Mahse Slack-a thihnaah hian a hnuaia thawkte thiam loh chang tumah an awm ta lo a ni. Slack-a thih hnu maiah chuan a hnuaia thawkte zingah chuan thil mak tak tak a thleng tan ta a. Accident te chu a tam chho ta deuh deuh a, thihna pawh a pung ta sawt mai a. Tam tak chuan Slack-a thlarau rawn kir lehin phuba a la niin an ngai hial reng a ni. Slack-a thlarau ni maia an rin hi a che nasa tulh tulh mai a. Paranormal activity pawh Sloss Furnace-ah chuan a hluar ta deuh deuh a. Night watchman pakhat chu hmuh theih si loh hian a hnung lam atangin a nam nghek mai a. Chutih rual chuan ring tak mai hian. Hna thawk rawh. Tiin a namtu chuan a vin nghek mai bawk a ni. An sawi dan chuan Slack-a thlarau hi ramhuai chiah chiah niin an sawi a. Pa pakhat chuan ramhuaiin a beih thu a sawi. He pa taksa hmun hrang hrang hi a kang nasa hle mai a, mak ve tak a ni. Heng a taksa kang lai te hi ramhuaiin a hnekna niin a sawi a. Hnathawk thenkhat chuan an hnathawh lai te hian hnung lam atanga. Thir kha dah hnem deuh rawh. Ti a rawn vin ri te an hre thin bawk. A tlangpuiin thil mak tak tak thlen hun hi Slack-a hnathawk ven hun laia thleng a ni vek mai a ni. Ghost Hunter leh Ghost Adventurer ah te khan Sloss Furnace hi a lang a, hemi mai ni lovin TV show hrang hrangah pawh a langsar hle a ni. The Bell Witch Haunting, 1817, by John Hnamte. The Bell Witch Haunting hi 1917 vel atanga intan a ni a, John Bell-a chu lo nei a ei zawng a ni a, an khuaah chuan kohhran hruaitu a ni nghe nghe. Tum khat chu an in bulah buh hmun a en thli thlai laiin rannung mak tak mai a hmu ta a. A thil hmuh chu a then ui ni si, a taksa thenkhat lai erawh sazupui ni bawk si hi a ni a. Thah a tum lai tak chuan chu rannung chu a mit hmuh lai rengin a bo ta daih mai a. Hemi atang hian thawm mak tak tak a hre chho tan a ni. Zan a lo nih chuan a in bang pawn lam atang chuan rawn vawtu awm ang hian a in bang chu a ri dup dup thin a. A chang chuan mi tumah awm si lo hian a kawngkhar te chu a rawn kik leh chiam chiam mai thin bawk a ni. A ni telin thawm a zual zel a, poltergeist ang deuh kha a ni a. A inchhung bungrua te chu amahin a insawn lawp lawp thin a. A chang chuan ui leh zawhte insual ri te hi pawn lamah chuan a ri chiam mai thin. Pawn lama a va chhuah chuan lak bo ang hmiah hian a lo reh leh lawi thin bawk si a, amah hial pawh chu a rawn khawih thin. Hun a liam tam poh leh ramhuai thil tih theihna chu a chak telh telh a, a samah te pawttu hmuh theih si loh hian a lo pawt a, a chang chuan a biangah ten a takin a rawn beng thin bawk a. Mithi tur thawri bawrh bawrh te a hria a, a ngaihthlak chian chuan thawm chu inhrilh ru ser ser angah te a chang leh lawi thin si. Han ngaihthlak fiah theih a ni ngai lo a niang, ngaihthlak a tum chuan a tawng ri ser ser chu a tham ral leh daih thin. Hmeichhe tawng ri hriat tur a awm reng bawk a, a sawi a hriat theih chuang lo. Thla khat a vei dawn meuh chuan thawm a zual zel a, tawng ri a nasa telh telh a, Thla te pawh a rawn inlar tan a, pawn lam thingkung zara nula thu reng mai te, ui rawn lang thin te, mithi tawh chhungkaw thlarau inzui diah diah te an hmu thin. Tum khat Bela fanu Betsy chu hmuh theih si loh hian a samah a hnuk chiam mai a, a hmaiah te chuan a beng chiam bawk a, a hmai te pawh a vung bur nghe nghe a ni. Thenrual tha te chu hrilh ve mai thain an hre ta a, thenrual tha te nen an theih angin in atanga ramhuai hnawh chhuah chu an han tum hlawm ta a, mahse an beidawng ta thak mai. Methodist Kohhran Upa Rev. Gunn-a'n a rawn tlawh tum atang phei chuan a letin a che nasa ta a, a bikin a fanu room-ah chuan a che nasa zual a. Tum khat leh pawh mut dawna room a a kal pa Bati ken lai chu a rawn chhem hlum a, amah bawk chu a sawi sa chiam mai a nih chu. A taksa ah pawh a sawi sakna hnu hma hi a awm thluah a ni an ti. Bela te chhungkaw chanchin pawh ram pum chuan an hre ta a. Hmun hrang hrang atangin thlarau be thei te an kal a, A hnu deuhah chuan a tawng pawh a ring sawt ta hle mai. Mihring tawng pangngai ang mai hian a rawn tawng ta thin a. A changin a zai a, thufing tak tak te a sawi a. Tum khat phei chu Bela te awmna atanga kilometre 13 lai a hla a, Pathian thusawi pakhat tawng chu a lo sawi chhawng ve zut zut mai a, a che rapthlak tawlh tawlh mai. Thlarau hian a chang chuan mi fel tak angin a inlan a, a chang chuan rawva takin a che bawk thin. Bela chuan tunge a nih a zawt ziah a, mahse a zawh apiang chuan chhanna in ang lo tak takin a chhang zel mai a. Zan khat chu engtikah nge an in chu a chhuahsan dawn tiin a zawt a. John Bela thih huna an phum hunah Tiin a chhang a. Engvang nge tia zawh chuan thlarau chuan a chhang duh ta lo a ni. Andrew Jackson pawh khan President ding tura a campaign khan Bell-a te in hi a tlawh ve nghe nghe niin an sawi. Jackson-a party ten an tlawh tum hian a kalpui pakhat chuan ramhuai ho thunun dan a hriat thu a sawi chuan an chuanna wagon ke chu a inlock tlat mai a. An han beih ngial pawhin an ti vir zo lo reng reng a ni awm e. Chutah Ori hian. General, hma lam panin kal zel rawh. A rawn tih chiah chuan an chuanna wagon pawh a kal ve leh ta mai a ni. Hemi zan hian Jackson-a ṭhuihhruai te chu thlarau hian zan khuaiin a tibuai chhunzawm a, a changin a beng a, a changin a sik a, tumah muhil thei reng reng an awm lo a ni. Khua lo var chuan khua chu an chhuahsan ta vang vang a, vawi khat mah campaign chhung hian an kal nawn leh tawh lo. Betty pawh chuan ngaihzawng te neiin a bialpa Joshua nen chuan inneih hial te an tum ve ta a. Mahse thlarau chuan a bialpa a biak apiang chuan Betty chu a sawi sa chiam mai thin a, an inthen phah ta nghe nghe a ni. Thlarau vang ngawta an inthen chu Joshua thianpa, an khaw tlangval chak ber nia an sawi John Junior a ngaihdan a ni ta hauh lo mai le. Betty te in lam chu a pan ta a, Betty chu a au a, mahse thlarau chuan kal pawh kal tha hlei thei lo khawpin a lo nuai chiam mai a ni. Tichuan Joshua pawh chuan a hmangaih ber a neih theih tak si loah chuan Robert Canty pawh chu a chhuahsan ta hial a ni. Joshua kal bo tak hnu hian tum khat chu chhungkaw nu ber dam lo vak mai a. Mak tak maiin rannung pakhat hi Lucy kiangah chuan a awm reng mai a, a kalsawn duh lo reng reng an ti. Chu rannung chuan grape rah leh khawkherh hi Lucy mal chungah chuan a theh thla a. Mahse hetih lai hian thei rah hun lai a ni miah lo. Chu a thil pek chu ei turin a ti a. Pathian hla sain Lucy dam loh chhung zawng mai chu a awi ta thin a ni. Bela hun tawp lam hi a khawngaihthlak khawp mai. A fapa indona a kal chu a chah hawng a, hemi tum hian thi lek lekin ramhuai hian a sawi sa a. A fapa hnenah chuan Bela chuan, Ka hneh thei si lova, ka chakna hian kiam lo a pan zel bawk si a, ka tlin ta lo a ni e, a ti nghe nghe. Chuta chinah chuan a pa kiangah a boral hma zawng a hun chu a hmang ta a ni. Bei nge sei run dung tiin Doctor Maisa Voodoo dawithiam chuan hnawhchhuah tumin a bei ve leh chhin ta a. Ani phei chu bak lengin a tlan chhe hawng a, thlarau hnenah chuan ngaihdam te a dil chul mai a ni. December ni 20, 1920 a lo her chhuah chuan a hriatna thazamin hna a thawh theih tawh loh avangin John Bell chu a boral ta a. A thih hnu hian a khum kiangah um chhunga thil tui ril lo tling lang mai chu an hmu a. Chu tui chu an zawh te an han pek chuan chawp leh chilhin a boral nghal hmiah mai a. Chutah thlarau chu a rawn tawng chhuak leh ta a. Ekhai aw, Jack chu nizanah kha kha ka pe a, a tlin ta ngang lo a nih kha. A rawn ti hem mai le. A thih hian a hun laia mithi vuina a mihring kal hnem ber a nia an ti hial a ni. A thih hian thil mak leh deuh mai chu thlarau eng pup mai a inlar a, zu hmuna hla an sak thin a sa niin an sawi bawk.